Keipui chanchin ziak tu Bawiha Pu Keipui chanchin hi ngai nom tham a oma TV mi te le kaloton ve to tanga kalo zir chen ve dan kan soi ve to ani mol cheng lal pu sai nu na Sailo hian Keipui chanchin hi a hrechiang em maya hrechiang tur po ani reng ani hur kho chiat lai thosi le wangwat kara po tlaiwar pai khopa tuichil le chang pe ani tlat maya zopa te zinga ani anga Sakei mi zia hrechiang hi anom kher om love Keipui hi ati bai omin a hu hangot po tam tak tan chuan lo om atling reng ani tutiang sa lo om le a hu hangot po anelom lo em lai chuan kongbo te le tranpui ngai te a tranpui tlat loisi hi amakani kapa ngei po alo hruai ve to a chung lo po soitur tam tak a om theyang sa se tur te hi sadang ang lo takin film khur takin ave thina amarim bar lo zong turin khibeng lo nalama tangin rul tleng ang maya thom di min ave a thui tlan lova nang ching ngei tura a in rin tok nuwa a thong thut ta thina ni abikin loi chalte le sia chal to ho hi chu abei me ulo mandeu khan ram sial chal laka atlan cheve tlat hi ka muwa kalo zir chian ve to na tanga ka hriat tak chu Keipui khan sial kha a hlau hrim hrim ani lova seemo ei tumna anei lem lo wangin inti ha boi kha adu lo mai zok ani ngal changte po hi a munina zira chefu hle do na in hriat lo chuan a bei mai ngai lo tu lova in hliam an hlau ve emoni chole tuipo ei in theilawa om kha an du big lovin rem chang hle te ani lo chuan ngal chang hi chu an bei mai du lem lo na taka in hliam theina ni ti an hrave tlat thin atar chak to lo sabei thei to lo le anu pat to awanga an hote po bul to ten kan ran vul le mihring te po an lo se to te po kan hre mai thaya ma se Mizorama hi chuan tam tak soitur a om kher lowang atar kher lo la chak wang lai te pon kan ran vul se tok chu anom ngeyanga chu po ana zong chuan ani lem lo mihring tengat phei hi chu a se zen lo khop mai a hliam kol to ani ro chuan a zui tu te mo a ji mang chi po ni se arem rem kha se atum ngei thung chu wangin zim le a hliam be ni khua at huai lo a thaber ram sa lo om le tri bayom taka kan ngai ni ma se za ngai thei tak ani ve tlat chu wangin a hliam ni lo aram tapa ngain mihring a se po in savom se anti thin kan pi pu ten an soidanin Sakei in a se to te chu uire in puang lo le min uchuak khotlang le wantlang tan po a minok sak ani du anti thin chuti anga tuai mo lo se pal anei po in soita kang khan savomina se lo mo le anti thin ani Sakei se chung ko ni kha andu lo viau ani ome tuai mo khan in ti hretakin Sakei se ani alom lo ti ta se an tual thu a cheviau theitlat kan nau kan pa kan pu hi Sakei se tur khopa a sual na le anun du da hriaim ni ti in an du lo viau thin za ngai thei kan ti to kha chuti rualin angai dan ni lo china ero a ai lo om a om khet lowang a sapel lo tlak khal chu a ho le thina chutiang wanga atum reng wang ni lowa mi hring a se tak soitur a om bok pasal thaten an saka tluk sa alo makhal chang a om ve a tin thang ok alo la khal chang te po a om ve bok chunga chuan kan zari lo zo ve ni mo tia pasal thare ru putaka ngai chan thiam a tha le thin chutiang ni lova mai chuan tia basanga mochi ani ha ulo pasal thate za zo ve ani na kha hredu lova pong pachu tumngat kha angai theimi lova alo se du khop mai fei so tlang ang o izar te po milo zo tir veang chu ti in hoi hom takati chi ani tin
ama lo se mu fu ve thung chuan alo ei lai po ni se pasal thazar izo ve ang o min lo se ve ro khai antia angam pa deuh chuan a ei lai po in an hle sak mol mola se tum bik lo mihring ang dita lo chu phal tak chuan a pe bik lova arum ngul mula a ui ve emani chu tiang ni ma se o izar kan zo ve dona lom ti in an hle saka a chang chuan hre tak si in a in thiar filim san ve mai thin heti anga hian a taksa halak zo sak vek lo turani kapapa kapu hian heti ang hian Sakei sai lai mu fu in ani pon a hle sak to nge nge chu a hle sak chu sajuk ani naupang fel to tak rol ni ma ila asaron hon hi engtia tam nge ka chiang che to lova ke zinga lai chu ani nge yang sajuk hi chalde umai ani a nuwa alu anzula le ani Sakei te chuan chal eng ang ma se aki te chu enga tan ma ti ve hek lo le an ron hona an en sup nge nge ani kan soi le du chu kan soi tak ang khan Sakei hi ama mu lo po in a hu hang ringot po a tri bayom hle a chuti rual chuan ka hriat ve china mu le tonga nom nual to a thoma nei masaka kan bul vela ama te po kan hu meu hi chuan min se lo tlang pui hei hi za chuan adik vek lo thei mi a se hian a thoman hriat ma in a se ang ti hi karin danani ole savom lam hi han soi ve peng lokila Sakei ang hian sa se chung changa kan zar zo le azar kan zo lam hian omzia anei lem lo za ngai na anei lem lo khop mai ngai dam dilin omzia anei lem lova tumlo dewa in to chil po in laumi alowa be let ani mai minon bo ma sa ni lo chuan in ring taka dingin chemfonga khan chilhan chak pharila ingam ngam ka ngam I muya tak mai khan kan sat sok mai teang che ti in ro saila min hu phur ve a in sa seng du khop mai I mit menga khan I zam le zam lo a chiar thiam veka laumi alowa ngai a mui hi avenge e maya min ran pom chil ma sa a kalin be ni po in chu tak chu tumran turani chemphek zong po khan hemla a nari hem fu phot chuan baklengin atlan chingei nge yang zamari ru hian min ti chi aya chutiang tan chuan in se ti hrep ani mai kathanga ok saza lo ei lai ka chu sak ve to a mau hak ram kan nei komin a khwai la zo chi anen kanin tong to boka kangam chukati lo ma se kanin to chil to ro chuan zamna nei mi alova beilet angai ani hei hi adik chen zia hriat nan a hranin thian dun lo wat savomina se thu kalaron soidon nia a khwela zo chia ka soi hi mau hak rama trin khat mun leka bu ban kan chinga kan seng zo to in phur holo bora bek thum la om chu phur tura ka kal tum ani a hei po hi thian dun savom se rual khian kalaron soidon nia Keipui a chou ziak tu Bawiha Pu ole thuma tlem ka han nei vele lokanga kei hi tun ma tangin thuziak mi kanilwa alonga thatu te tan po ngai thak nuam tur zong han thloi thum ka thiam lo bok nen in thla hrun anadu hle mai chuti rualin purama hian phur taka min lo chiar chhual sak thin mai ba ka ain nerem lo lai te min lo siam rim sak thina lom thu kan soile ni e tin aron chhuwa to te kha kapa le keima ton tak tak te ani ti khamin lo hri sak to nia khaile he thu hi saka zakwa somsari palikuma kapa ton ani a angai thlakanom zok nan ama soyangin kan soi mayange akum le ring thar tur fawang bu seng ma in lokan wa vek to wangin rin khu manen mani in tur thing zai kan tuma February thatira kan thing zai tur chu kan kita kan ki tanga chulkar khat nuwa zanria bu fainen chuan kan rek lut ta a
chon her hret vela chuan kan thing zaina hmun tur tuipui chua ram chu kan thleng thla a ria buk te sa in khua al tui hul boka kan thing zai chunga ria na dai zan tur chuan revak lawa kan sa zo ve mai ala ma wangin kan thing zaina tur te siam le in atuka lang tur chuan zanria chhumte ahun tabok nen kan ban san taria kapa in rina ati hi an pa te ve ve u naw anni ti chuan zanria te kan ei kham nu chuan bukbul maya chuan mei chemin thingro tamboka lian pui pui te chu tu in meilum ai pa chuan kan thing zai tur te le thil dang te po soya kan ti ti nu chuan kan mu ve ta a kan buk hi a chung le banga po changel na vek kan mangmaya a sak po a hau tak lo bera wangani kan han mu chu kalo mu tui dewani ang rina chuan min lo soi nok nok awang chuan ka har lol maya chuta enge tia ama kan en chuan a hlau mel khop mai a o te po a loi de uru tin ka ria hemi zan hian buk bula kan mei tua alarem chia lo ba ka tha a enga a in mu theiani rina chuan chui hria em ati rual chuan keipon ka hreve ngal mai bok kan buk chak loka chuan zoite te a in bethom nui le ker thin chu a om tatlat mai ngoi reng chuan kan ngai thladun renga ka hriat ruala ka thawa min man tlata wang chuan meiwa chhom thatur po in ka thongam mai to bik lo rina chuan ram huai nge eng thil nge sam o deuh chuan a han tia kei chuan mi ten an soi kalo hriat ve to dan le ka thawa min man tlata wang chuan keipui bak ani ka ring lo ma se rina hne na chuan a lau su sawa te le sachia vel mai ani yang ka han ti zo che chu kan buk pang changel na hrudi pa chuan kan buk chu keipui ngai mai chuan akal hol ta ni chu rina hlau tuk kha a khongai thlak zok ka hlau ve thona in rina ang em chu kan lo deu tin upa zok kalo ni na wang po in ka in ti pachang ram mai zok ani ka soita kang khan kan buk ni se adoromin changel na zar mai kha ani bok nen a khoi lai po kha ron lu thei no vek ani mai si a bu kong khar hi kan siam lem nova kong ka zo na ron kalpo chiang takin a mu thei ani soitur awang tu in anuam lo tak zet silai lam kan nei ve bok si lo nei te reng po ni la kap turin chakna kan nei kher lawang kanaurin ala athinang lo chawani a in hnem tur kanom chuang si lo thinglu bula zong danang chaw kan ni ber chu achang chuan kan buk bante chu aron nek lui le ta hala a nging loi zel mai sia lo om du tak chuani kan no pan la ya aya uten tan le vom din le nek an tiang deuh kha ni berin ka ria tlan chiatin om zia nei lova tlan lo po in om zia nei chuang lo ti chuan voi thum voi li vel min hel kwal nuwa ain sa seng ta lo mai ani akal na lampo ka hre chuang lo la hlau tho mai la buk bul maya a om lai ai kha chuan ka hlau na chu a zia om ta deu rina hne na chuan lau to su min se tum ni se buk chunga hian kanom dun reng hau lawang ti in kan nema chong da chang po ala hreme u lo ani in ti pachangin kan mei te chu kawa chhom tha a chutia mei kawa chhom tha ta ka chuan rina po chu aron thorang khop mai ralmong chi chong lo chuan kan oma mut le po kha nuam to hek lo le kan thutlai war ta thak mai ani khuan war felta chu rina chuan amut bua tel sok soka hoang kariak du to lo atima mai aron kal to lowang chu ba ka min se tum ni se tun hi kan thleng top nang ka han ti po in ai ka hodon i du le nang ma in riak ro ati thlot mai si a ma ni han ti thei mi ani box si lo nen ka hove tangot mai ani kar khat zet aliam nuwa deng anen
tum thale in kan riak lut le tamak maya kan thing zai tur hi charani in amar mum thasi a han zailo tan chuan uyom tak ani ve bok nen zai ngei tumin deng anen chuan kan riak lut le ta ani chu kan buk bang le a chung te po alo ro khor zo to a adang satin kan an thom thale zunga denga hi pasal tha hanti tur phei chu ani lo na in silai nei veta chuan sakhi sangal tiang vel te hi chu aka venwal to a hemi tumpo hian silai chu akenga tlem chuan athamuan thak deu zanri ai khama chuan meilum ai pa in asaka chanchin te chu a soi tui viu maya atong kam man pakhatero thalo ka ti deuh mai oma laumata che beng to e chu lo kalma se ka kap thal top mai dona lom anti tamai kha kariru anwam thei tlat lova e khai chu tiangin sapuan chau ngai lo kan ti po chuan a chawani lo ma se minon ti phot chuan ngen mu atong ve dona ni mai ala ti ta fo maya kan let le lokanga kan re don zana mu mang ngai ti thalo deuh mai kan nei chu hemi zana kan mut don hian ka re chuak chi mai le ngal kamu manga chuan kapai mai le taksa a thi kai hnuang chunga rak vak vak hian kalo mutlat mai kha kan kal don a re chuak si lova tuna tak ka han re chuak le no te chuan ka ngai ti thamul lawani ti chuan zan chu kan han mutang ya silai chu alubula atunga beng to ya chuan adu le kan meilum chu lo ai ve to ro se ala ti le rama tong mai te su sapui la ka hi chuan tong phim khuranga ya nia ka han ti chuan rinang lek tura min nga yem ni chu le a han ti chuan ka chang to lo ti chuan le ka ngai that lo ang nge chuan zan mai pel to lam ma ani ang ka hriat dan ber chuan kan buk chu aron sudot niin ka hreber mai chumi ka han hriat rual chuan kan pia kor ruama denga rak thatwar tuar chu ka hre zui ani to mai a hma in eng thoma hriat lo ka nei lo ka ham hai zowa mu mal ka nei chi bik lo chutia ka ria pui ber kor ruama arak thada chi mai chu Sakei in aron lani ka ring het ngal mi maya arak ri hi rei tak ka hrelova ati ngai na dang om ta hek lo le chutia thiente mang ang chan ngai om ta chu silai voi khat po halalek ve ngai lo chuan a silai chu la in me en nen chuan ko ruam chu kapan thlave tangot maya a ko har thak du ngai mai kor cheng chia ani lem lova ko ni ka zo man chautia chuan thian pa denga chu ka zu mutangal maya alo chat fel to a toy zong in soi mai la kan buk lama chuan po chhovin mai chhemna bula chuan ka thian pa ruang chu ka zal tok maya han pun mai turan wang si ti ngai na awa han wang kher em ti chuan a ruang chu mai pui bula chuan ka thut tlei war pui taringot mai ani chu i chana khan hanin da ve chin la ana men lo khop mai zin khuwa alo wara man mo takin ka thian pa ruang dana turin lang fitli vela sangin kasiama chuta chuan zalin puan omang ang chuan khuin zual ko tur chuan tlan lir deuh thoin kholam kapan santani han pu thleng zak tur chuan a hlabok nen chutia ti mai chu a tha zo ka hriat wang ani zingdar som pakhat vela chomadar som pakhat vela khuwa chu thlengin thil thlen dan te chu soin khotlang chuan a ruang chu kan zula le ta ani keipui hian a hroka a sia a thi hnu hian a kalsan le mai ani ang a ruang ka zu mu khan ama emo a thome mo po ka hrelem lo ti in kapa chuan hemi tuma thil ton hi min hril ani Sakei an ṭuan arang ziak tu Zorema Sailo katuron zia hi ladam lai thil ton kan khuami ve vete ton ani a an hming le veng ni na eng kim ka ziak dona zofia thei reng an ni e he thu hi pulal rova
mun sam veng sial su ka cheng soi ni a chanchin hi tlem han tar lan ka duwa Sakei ṭuan no that zia min hril tuma ama chanchin ka zo a min hril tho ani purawa hi tuna kan soi tur a ton lai vel hian kumsom hi pangami vel ani a tin palian le sang tak fit nga le inchi som pakhat vela sang ani ama chuan hei ai hian ka sang mai thei kha hun lai khan chipa in chen in te ti mai lo kha chu a chia in te kha om ngai lem lo atia pumro hol lam le sain phut tak voini thleng hian alani mi han en kal chungin nui sak ba in ka wang lai kha chuan mizo pa hi chu in zong chalmana kher hi chuan tuma ka hu phur bik lo sin atia kalo nui ve sak nen alai lek in ka hria adi karin na chu kan hret ve nuwa hian sahual ni khua hualuta atang hi zui hre anti viau zel ahnim pala sangin tha hre na ya akal mia zel ni om takani tin pakom nuam tak ani nui sang chung hian mi hi akom thei reng mai ani Assam regimena atran laya ako sakdan hi soya phal chuan kalarun soile ang a soyangin kan soyange akum zat ka hretamai lo an sa huana lui ming hi tlong ani sajuk kan huala kan beife nuwa kan phet thuta hrama sa te ala tama kan hlot tling ve ani chu zamphu hi an lo kap tel bok chu ni in no pathum lai alo la pai zui sajuk chu kan chana ria chil lo thei kan ni tak lawa chuan buk sa le sajuk sarep na tur siam pol kan oma zamphu po chu kan pu bok mani se mol hrana kan ti ani ber chu keini no pang deuh khan a ha thlang lama thoka piang kan puya kan phura nuam kan tia kanau sajuk khamo kan upa ten heng hi eimi ani tia an du lai an ron hle thla kha upa in satui an ti chu satui alo ni mau theya kan han chhuma kan hungtlar put maya upa zok ten sa kha mi nem cherol khan han pette upa zong kan ha tha kan nei thei in ei ve thei hau lawang min tia kan han pet fan dora upa te min ti phur them na tukha kan vir zak mai ani anui ka tunlai pasal tha thon thu ziak tu te hian sajuk te hi pani in an zon tir mai maya zuk chal bop hi tuna mizo tlang wal zinga chhozonga metar za pu thei nom chuan chak takan ni ang ngalpui po hi thui zon har khop an oilo chuan an mani le thum kha chal tlang chhuwa son pochin se an hremayang minung put le mithi put po hi adanga sin cho kan ei kham nu in buk chunga chuan kanom deuh thapa Sakei hian kan saron bei sayang ti ngaina ka hrelo renga tria phowa zamphu no pai pathum kan da chu pakhat arun na tanol mai upa te chuan sapui ni kha anti maya enga awa kan ngai lo reng mi pa heti zat kan oma rinain anwaron huang taw ve ka tiril ruwa ka duna le chakna ka nei tatlat mai kutlong chuan ka chau hau lova ma se min mu thei lo na hmuna silai nen ka thut chuan ka hlau bing lo kapulian moi hne na chuan ka chanchin do ne ka tia a phal lova ma se kapulian moi chu a in thiam no deuh nge ni rova va chak te tak Sakei mu lo na po a rei to lom ma se liam turin thalron thla suang che silai po ka ni chuan sarwang mu katumania atia a thumudaya Sakei chu ka chang ta lom lungpui be chanin kalo in ring khop mai ma se ka in ring ka ti hian sapuin adu arun la chu ka chu soilo mit po ka sei man lo ka silai kha zamphu no te hoi zonga bi sa reng ka ni zamphu no chu pahni alata ka in ring man ei lo reria lo khop mai in ring ti pialama ka thei tok bak in ka in ring ka hlau lova ani lain mi hlau chu soilo mei eng pialama buk chunga chuan anati ti zo loma chumi po chu a hlau chuang lo
thei top chhuat chungin mit po ana zonga khap du lovin ka bi ngar mit se chungin ka ngei tum chuan ka silai chu kalek ko ka thutang de ul ani ber chu ma se Sakei tlan zok bak ka hmulo a zo vek a hma po khan ka hmu tho ma se mihring tan chet khal chi ani lo ati ole a thui takin a pulian moi soi chia hi kan soi chhong le nge rova Sakei hi mizo pa ten a hming pumpo an ko lova sapui an ti chan chu kha ani don renga sin trek kham phei na de nge an ti chan po mihring tan hanel phak rul ani lova an chunga leng ani zia hria in an za uireman chualo po Sakei chuan hrezel khan an ngai sin irin a in upa ten sapui an ti hi amakang kam zo upa te kha fing de wan nia vai cho me ti lo an cho me mu chua bak thang thar fing in ti te hian an mu chua soi tur kan nei hau lo hi fing le zir sang in ti tel hong po siam ngai na hrelo an tam mai tun china sapui chu I hre to don nia an no warang em ti bak ka soi lo ti in paravan min hril upa te ka ti khi chu ramwak zinga akum tam zual ka soina ani e rul tu ha hei hi pudari mo soi ani a ma se a tham nei tu pu fakte min hril chian ani rul nga la kak thei lo kan ti a adigle diglo po ka hreve hau lo ma se pu fakte thama an ramwak an chol tuma an thil mu le hriat min hril chu kan soenge heti hian min hrilani kan ramwak chu kan hlo chama khuat lai to fu mai thama ka chola choi barang u kan ti a patling pariat zet kan thu khomani kan man mo lo nen khuat chuan min thim nan tamaya ma se ho chamna na chu ho chak om lu tuk lo nen kan muang hi amak lo ania in thlen kha kan chak lo ani nupuite phalo chuwa chuak lui kha kanom miawa makde mai chu khuan thim hlot kha thlam thanga chuan thil engemaw ran nung ni om tak hram cheng zet mai hi kan hria a beng cheng tak zet ani khawemo ni in kan ngaya rina in a beng cheng fu mai a hramna chu sam tok kung ani ti kan hria ma se laita kan chunin engma kan husi lo athin cheber dari moe chuan amuna azukal chila asoi thiam chia lova bengcheng de uhi rul tu ha ni hi ka that do nem atia that turin kan tia mak kan ti hle ramwak zinga khan rul tu ha hian thoma chhuwa thei ti hi kan hre hau lo ma se rul tu ha lian fu mai zongral kan tiang hi ania bengcheng tak chuani ati a an ber chu saku Keipui hram hi ani anti makanti ve khop mai wahrit po hi achikura Keipui chu achekur deu anti avamak ve ti bak soi turan nei big lo achunga ka soi parawa sajaka khi kan soi tel le lok te ang ti hian min hril ka sajaka kha amak khop mai uin abok tanga ka ve a tuang din chhar mai hian alo tanga puve ni la pai tingu tang sakorang mai hian angonga amul seibik chu adin chhurmaya mupuin ka kap chu anging loya uilam po en to lo chuan min en kalchung hian ka kana bul lengkira chuan tumreng wang ni om tak hian azong tha a ari ruma ma se lengkin noya chuan saza chu soilo a hnu ma reng kan hau lo a thlok emoni ti in anui kar mai ole thu ka thiam lova min hril tu te du ang po in ka ziak thiam lo mai thaye anno chiara anno ngai thave te ani ngai chuan an du anga ka ziak lo ni chuan thu pha ka choye